le ngai thatu te chi bai le vekule ama sa in ka thon tu chiar in lo ngai thla ka wangin lom thu ka shil chewa lo la ngai thla chun chom zel tur le he chanela thon thu te hi injem chan dan anga min lo share kwal sak zel turin ka ngenin ka som chewani man lai hian kaspa lal jam hausa le ral muang tak maya chuan lal fin tak aljara le anu puingil nei le zaidam tak lal nu alwai te chuan ro an jela an lal fin tak ro rel na hnuaya chuan ram chu a ral muangin mi puite po chu an hlim tlang le ani kum tam tak fanei lawa an om hnuwa lal te nu pa chuan fanu du om tak mai lal fanu selai chu an nei ta a an fanu chu an duatin an hmangai em a uluk taka en kolin an fanu tan chuan an thei to pan chua anu le pa te hmangai na hnuaya chuan lal fanu selai chu a hlimin anun chu anuam hle ani ma che a hlimna chuan a dai rei lo kher mai zan khathil thuwa anu le pa te chuan a rualin an boral san tamaya tu man an lal te nu pa thi chan chu an shelawa mi puite chuan an lal ngil nei tak te nu pa thi na chu an tuar em a an dal ram pung pui chu angui ruai mai ani ama ero chu chutiang chu thil om dan ani lain an lal te nu pa thi na awanga lo hlim em mai mi pakhat a oma ama chu lal khon bol gevina ani a midang zong zong te lungai takan om lai chuan ani chu a lo hlim em mai thunga ka ruwa manna chu a hlodling ta e tuna chuan ol chamte in lal thutleng chu kalwa thei to nge yang ti in angai tu a lal te nu pa an boral to wang chuan lal fanu selai chau chu lal thutleng lwa thei om chun ani to a chu ria in gevina chuan ruwa manna asiam ta a selai chu kumsom panga chi alani chuan lal thutleng chu alwa tira ma se ani na taka chuan selai phena chuan omin athunun tlata aduangin ram chu akai ruai ta a mi puite pek tur chhia chu nasa taka tipungin penge turin anor lui boka mi puite nun chu a she omin an tuar nasa ta em mai ani chu tianga athil ti chu selai ti anga alan vek na turin selai chu ming asain tir zela selai ming asain tir dona piang chuan adoi tiang manga selai ril ru chu ai kain adu anga ti tur chuan athunun ta thina chu tianga selai ril ru athunun theina tur chuan hunrei taka tang to in magic alo zir char mai alo ni a ajwa manna akal tuan awang chuan nuama ti em a he nula mol tak hian engma shelawin lekha a hian asain zel mai chu ani a hetiang zel ani chuan mi puite hian an hozwal tel mai don chu ni hi chuan ke hian ol samte in lal thutleng hi kalwa to mai don ani ti in angai tu a chutiang chuan selai hian mi alawin ruwa manna te nom tak asiam reng mai ani ni khachu selai chuan pona kal chua adu thu gevina chu ashila gevina chuan nilovelal fanu helal ina tang hian kal chuakin tu ma I mutura nilawang achan chu pon lam boruak chu itan a hlaom lutuk ani nang hi kamo phurna ini angin din hun hlaom taka ka din tir theilo che ni ti in alo changa selai chuan ma se mi puite mutura reilo te kal chua ve zo ka du mai chawalum chu a thama yem min ngai tuani chuan min veng him turin casualin veng tu te ilo kaltir mai donia ti in gevina hena chuan azoi le ta a gevina chuan selai chua lo dan turngot chu ngai tua in chuan lamdang achiam zela nilovelal fanu pon lambo ruak chu itan a him lo tak zetani lal nu le lal pa te an boral to a nang le zel chan le che hi ka du to lawani khongai takin kadin mun hi min sha thiam pui sham te ti in selai nena chuan asoi le a selai chuan gevina ril ru chu asiat miaw lo wangin ama chu angai tua tak taka angaya gevina thu chu oin bona achwa lo tur thu ashil tani
Gavin an selai pawna chua a hlo em chan chu selai chuan a thil tih hre chhuakin a ruam hmanna chu a chem a yang tih a hlo wang ani a Gavin an chuak lo tura a tih tlat awang chuan selai chuan ani tin hun chu lalina chuan khohar takin a hmang ral thin ani mahse ni khat chu selai chu huana a leng kwal vela pangpar te hmuhnom ti taka a thlir lai chuan chulai hmun a lo tlangwal pakhat bula chuan a tlupal ta a tlangwal chuan lo kai thawin selai chu liam a nei le nei lo te a zota selai chuan ka tha lom chuan nang I tha em ti in tlangwal chu a zot le ta chu tlangwal chu a kum rual pui vel ani wang le thian kom tur nei ngai lo ani wangin selai chuan chu tlangwal chu angai na in a kom ngei ta thuaya tlangwal chuan tu ngei hming kalo zo thei hil dai che lom chuan heta hian engei lo ti reng renga I thom no hak de chu awan moi em ve keima anga huan en kol tu chu ini ve lo anyang mo ti in selai chu azota selai chuan selai kania helal ramalal fanui hi kani e ti in alo changa selai thu soi ria chuan tlangwal chu makti mel tak hian a phude uzoka lal fanu itia lo ani chuan nang hi kan lal fanu huat tak chu ini ti na ni mo ti in selai hena chuan a soita a selai chuan huat tak itia mi keima hi mo ti in angai na shelo mel takin alo changa tlangwal chuan o ni e nang hian mi puite chia choi tur na sa takati pungin mi puite nun shi takin isiam ani lom ni ti in selai hena chuan a soi le ta a selai chuan chutiang thil chu katimia lawani lal khon bol Gavin a chuan mi puite chu an hlim thu le nuam sa takan thu min hril thina chin ti in Gavin an hena chuan a soya tlangwal chuan ma se keipo hian dot ka soi bik si lawani thu dik tak I she du ni chuan naktuk jinga kan kal chuak du nanga thil ni na dik tak chu I hmu to mai do na lom ti in selai chu a shila selai chuan ole naktuk jinga chuan karon mudon che nia athi a ti chuan chumi tu ka chuan selai chu chia hlo anga in che dang lamin lal in atang chuan a chuak ruta a tlangwal chuan kothlera chuan a hruai chuak ta a sela in anjam mi puite nun shi tak mai a hmu chuan makati in a ril ru ana ema kathil hmu hi oi harsa kawan ti tak em Gavin a kalo ring hi kati swal tak zetani ke hi lal fanu thalo tak kalo ni hi ti in ril ru na takin a soya tlangwal chuan apoi love in thiam lo ma ta che atwar tu ve thawalomi ni helal khon bol hian apin dana atiang mangin thil engemaw atilai ka hmu thin ani thil engkim hi ama ti vekani nge yang ilo en thladon nia ti in selai chu ashila selai chuan ole tuna tang chuan kalo en thlareng to ang ati a athil mule ria te chuan selai chu atina in athina rim ema ma se Gavin a man theina turin fin fiana chiang tak ala nei ri si lawa chu wangin engma shilo anga omderin hunrem chang angak ta ani chumini po chuan nidang ang bokin Gavin a chu chia ti pun na lekha a selai chu ming sign tir tumin selai pindana chuan alo kal le a ma se hemi tum hi chuan selai chu alo in veng rana Gavin an adoi tiang a han khai kan chuan ai kai ang takin alo omdera lekha a chuan ming a sign ma chuan athu in ziak chu athlak dang lamta a chia pun tur ti aya chuan chia ol tur ti in aziak ta zo kani Gavin a chuan rin hlel na nei mi alovin chu thu pek chu mi puite hne na sha tir turin chia hlote chu atir chuak ta ngala chia chung chang ati dang lam mai ba ka chuan selai chuan lal ina roda khom na hmuna thil hlute chula in lal ina tang chuan a chhuah ruk puya chung thil chu mi puite hne na chuan asem le ta a mi puite chuan an lal fanu chu ni ti an she reng lawa an mani chan chuak tu anga in an ngai sang em ani
chuti lai chuan Gavin a ero chu tu man chia an ron pek lawa bang chuan makati hle maya thil zia a chui chian hnu chuan a thu pek chuan a lekha chuan chia ol na thu alawin zia ka ni ti chu a hre chuak ta a lalfanu selai chuan a thil ti chu hre chuakin lekha chuan alo ziak dang lamani ti a hre thiam ta hala a thinarim ema huana lutin a thinrim na te chu huana thing chunga te chuan a hri thla a nang mei chino pangchim omnu ka ruam man na te ilo ti chengam vel ani mo ke hian inun na ka zu asak che a ma se hei po hi ilo phumi alawani hi tuna chuan inu le pa te hne na ikal ve thuayang ti in ain shau satun tuna chutia huana thinrim taka lo omlai chuan selai chu abula chuan lo kala a mela tang chuan a thinrim hle ni ti chu a hria the ngal maya selai chuan Gavin hne na chuan nang hi kanu le pa te ti hlum tu chu ilo ni mo misual takini hi ithil ti man chu ka mutir ve ngei don che ni ti in asoya sipai te chu kovin Gavin man tur chuan thu apeta a sipai ten man tuma an han pan chuan atira chuan Gavin a chu alo chi ai ve dewa ma se in ngai tu afim le ngalin ruam manna asiam le ngal vata adoi tiang mang chuan veng tu te chu doin athununa selai le achian huan en kol tu chu be turin thu apeta dai maya sipai te chu in herin selai le huan en kol tu chu be tumin an panta a selai chu din hun hla oma ding ani ti ria chuan huan en kol tu chuan selai bana chuan kain chulai hmuna tang chuan atlan chua pui ta vata chumi hnu chuan a thei to pajinga awin midang te chan puina angen ta a mi puite chuan an mani chan pui tu sela I veng tu ten an an mu chuan chan tumin sipai te ma a chuan an lo dinga chu hun chu rem chang a mangin selai le huan en kol tu chuan Gavin a kuta tang chuan doi tiang chu lak sak tumin an potta a selai chuan nang misual pa vo in hian ithil ti man chu ka mutir ve to don che ni ti in thinrim takin asoya Gavin a chuan alo ngai ne pin alo nui zat hle maya nangni no pang pan hi hian ke hi min he thei tak tak in ring ani mo anui zat thlak jok hle mai ti in alo nui so vela ma che ahnung lama tangin huan en kol tu chuan a ke chu alo chel bet tlata selai ne na chuan sela kaman be chung hian adoi tiang kha lo lak sak wat ro ti in ashila selai chuan Gavin a kuta tang chuan doi tiang chu pot thla in leya chuan avo cheta vek maya mun tam taka ake dara chu vele chuan sipai te po chu an lo har chuak le ta a selai chuan veng tu te hne na chuan Gavin a chumana tanin thim taka khung turin thu apeta a athu pek ang chuan sipai te chuan Gavin a chu an mana tanina chuan an khung ta ani ti chuan selai chu mi puite ma chuan a in puang ta a in vai khan lo ngai thlate u ke hi in lalvanu selai kani a kanu le pa te an boral hnu khan lal khon bol sual tak Gavin a khan min ai kain kajil ru athunun tlata engma shelavin chia punna le kha kalo sain ta thina ni tuna hian khang thila wanga shom in tor zong zong te wang khan in hena hian ngai dam ka dilani ti in asoita a mi puite chuan thil zia an ria chian hu chuan an lalfanu chu an ngai dama a huai sen na le angil neina wang chuan an ngai na in an ngai sang em ani lalfanu selai chuan huan en kol tu chu ama thuron petu tan arwat thar boka chutatang chuan lalfanu fing le ngil nei tak ro rel na hnuaya chuan ram chu aral muangin mi puite chu ama ang che in an lo hlim le ta ani